Zawhna leh chhanna hun kan lo hmang tan dawn tawh ang a. Chuvangin mi hmelma a rilṭam chuan ei tur pe rawh, a tuihal chuan in tur pe rawh. Chutiang i tih chuan a lu chungah mei ling chhep khawm a ni ang tih lai hi thufing chuan thufingah ka ni leng a. Thufing bung thufing te bung 28 chang. Hnih riat nge hnih nga? Chang 28 chang 28 chang riat. Bung zat. Bung 27 chang riat. Bung 28 chang riat a nih chu. A pung uma a sum tipungtu chuan mi rethei lainattu tan a khawl sak a ni ti lai, mi rethei lainattu tan a khawl sak a ti lai a ti lai tak a hi. A ni a, chuan thutling kha thutling te bung 21 chang 18. Chang 18. Mi suak sual chu mi fel tlanna an ni ang a, mi bum hmang chu mi dik tak tlanna. Rawng bung 12 chang 20 awmzia min hrilhfiah sak thei ngem i rawn ti a, helai hi A thubul lam deuh hlek atang hian kan hrut chho vang a, Rawmbung 12 chang kawthla kha kan en chuan Kristian te nun dan tur a ni a, hmangaihna kawng Pathian thupek ropui ber chu sermon kan ngaihthlak tak ang khan Pathian hmangaih a ni a, tin a dawt a tlukpui chu mahni kan inhmangaih ang a, vengte hmangaih kha a ni. Chutah chuanin vengte hmangaih dan tur kha a rawn sawi chho teuh mai a, chang 14 atangin kan chhiar mai ang a. A ti duh dah tu cheu chu malsawm sakula malsawm la an chhia chu lawh suh u. Lawm te chu lawmpui ula, chap te chu chahpui rawh u. Ngaihtuah hmun khatin awm rawh, awm tawn theuh rawh u. Inngaihtuah sang lutuk suh ula, mite te pawl zawk rawh u. Intifing suh u. Chapo suh tihna a nih kha. Tu sual pawh sualin thung rul suh u, mi zawng zawng ngeia thil mawi ngaihtuah lawk rawh u. A theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u. Duh tak te u, in phuba la suh ula, Pathian thin urna kian zawk rawh u. Phuba reng reng keimah lak tur a ni, keiman ka thung rul ang, Lalpan a ti, tih ziak a ni si. Chuvangin i hmelma rilṭam chuan ei tur pe rawh, a tui hal chuan in tur pe rawh. Chutiang i tih chuan an lu chungah meiling i chhek khawm a ni ang. Meiling i chhek khawm a ni ang tih lai tak kha ni maw i hriat duh chu. He thu hi Thufingte bung 25 chang 21 leh hnih hniah khanin a inziak bawk a, mahse aw chhiar ang aw chu chu bung 25 chang 21 leh hnih hnih. I hmelma rilṭam chuan ei tur pe rawh, a tui a hal chuan in tur pe rawh, a lu chungah meiling i chhek khawm a ni anga tin Lalpan a rul ang che a ti a ni. Chuan helaiah hian thufinga a ziak sa kha tirhkoh Paula khan Hmelma te hmangaih dan thleng khanin min zirtir a, chu chu Lal Isua thupek pawh a ni a. Meiling chhek khawm tih lai taka hi eng nge awmzia tih kha i zawhna a ni a. Kan hmelma te chu mihring dan pangaiah chuan kan hriat angin haw tura ngaih kan ni mihring chuan tiraw? I min hua a, min hal a, min do a, kan chhiatna tur ngaihtuahtute kha hmelma a tih te kha chuan ni a. I hmelma rilṭam chuan ei tur pe rawh a ti lo sia Bible hian. Chuan khawvel dan anga nung tur chuan min ti lo tih kha chiang khawp mai. I hmelma rilṭam chuan i hmelma nangmah haw em em tu a rel reng che i chhiatna tur a zawng reng a ni tih i hriat reng a kha a rilṭam i hmuh chuanin ei tur pe rawh ti a nih chu. Chuvangin Pathian ṭhatna hian mihring ṭhatna hi a va han khum chiang em tiraw. Mihringte chu tu chungah nge kan ṭhat ṭhin? In hmangaitute chunga chauh that in chhuah chuan enge in that chuanna, i that chuan bik a ti ni. Chuvangin zentel te pawn chutiang chuan an ti alawm tiraw? Khawvel mite pawn anmahni tang hmangaitute leh an tana i enge an duh anmahni duhsaktute chu an duhsak ve alawm. Aw. Mahse langin chu ringawt chu ringtute nun dan tur a ni lova, kan hmelma te ngei ngei pawh an rilṭam kan hmuh chuan ei tur pe ru a ti a. Chuvangin Lalpa hmangaihna leh a ṭhatna hian ramri a nei lo tihna a nih chu, tawp chin a nei lo a nih chu. Misual ber chungah pawh chu thatna leh hmangaihna chu tarlan a tulzia min zirtir a, a tuihal chuan intur pe rawh a ti a ni. Chuvangin a tuihal i hmuh chuan intur pe rawh. Chutiang i tih chuan chutiang anga Pathian thupek te ka zawm a, Pathian thu ka awi a, ka hmelma ngei ngei pawh tanpui a ngaihna lai ka tanpui chuan tihna a nih ber chu ei leh nang zawngin a rawn sawi a. Chutiang i tih chuan a lu chungah meiling i chhek khawm a niang a tih awmzia chu a zak em em dawn a ni tihna a nih chu. A chhan chu misual ber pawhin a sual a ni tih hi chu a inhria a ni. Mahse langin a rilru chhia kha a hneh zo lo a, a chet chhuahpui thin a. Chutianga i i pawisawi tura thahnem ngai taka che chhuak thin, tawng chhuak thin chungah khan Pathian thatna leh hmangaihna i lantir khan awm ngaihna meiling chhek chu enge? Meiling khan chhek khawm teh tawh a awm hle hle thei dawn reng reng lo a nih chu. Chu chu Pathian hmangaihna leh thatna chuan a kang dawn tihna a nih chu. Mei alh angin a kaw chhung aw a kang dawn a ni. Chu chu a ni chiang em em mai a, Lal Isua nunah chu chu kan hmu a, amah kheng bettu te tan pawh khanin ngaihdam a dil sak a nih kha tiraw. Ka pa an thil tian hre lo a ni, ngaidam ang che a ti a. Cross lera rawng taka kheng bet a a puan thum vawr a tu nge chang tia i Lal Isua diriamtute tan khan Lal Isua'n ngaihdam a dil sak tlat a, chu chu an chunga that a chhuahna a ni a, chu chu Pathianin a a kawng min kawhhmuh chu a ni e. Tin, bung 28 chang riat i rawn zawt leh a, thufingte bung 28 chang riatah chuan a pung uma sum tipungtu chuan a ti awmzia chu a pung uma sum sum puk tir hi Pathian hian a phal miah lo a ni. Chu chu Psalm sawmpangana lo en ta la tah chuan chang ngana ni tain ka hria a, a pung um tura tangka puk tir ngai lova tih kha mifel nunzia a a sawi pakhat chu a ni a. Tin, i a pung um hmangaihna lo chu tumah engmah bas suh u tiin rawngbung 13 chang riatah khan kan hmu bawk a ni. Chuvangin Pathian hianin a thu kan en hian sum leh pai chungchangah hian a pung chu kan hria interest a ni ta a. Tuna banking system zawng zawng hi a pung um a sumdawnna vek a ni. Aw, entirna tunah loan la ta la a pung kha thahnem tak an la dawn a nih chu. Umm nia zawi te te in i rul ang an ti ang a mahse a pung an lak a kha turu em em dawn a ni chu chu loan la te ina an rulh za te hi ka chhut sak zeuh zeuh thin a tin bank te ka dawr ve chhunah ah pung an lak nasat zia hi ka hre ve tawh a nih chu. Chutiang chu Lalpa duhzawng a ni lo tih hi kan hriat a ngai. Mina min puksak duh a nih chuanin kan nei a nih phawt chuan kan pe tur a ni. A pung uma sum tipungtu chuan mirethei lainattu tan a khawlsak a ni. Chutiang misual chuan a tihna a nih chu. Chutiang Pathian ṭih lo mi chuan duham taka a pung uma sum a sum mi hrang hrang lo puktir kualtu chu mirethei lainattu Mi rethei chu an awm reng dawn a tih kha maw Lali chuan. Chutiang mite lainattu Pathian ṭih mi neih chu mi retheite lainattu chu Pathian ṭih mi a ni. Isua zirtirte zingah pawh khanin chu chu Lali chuan a phun nghet em em mai a. Tirhkoh Paul aina Petera leh Johana te Kohhran ban an tih te a han hmuh pawh khanin Galatia lehkha thawn lo chhiar ula. Tah chuanin inpawlna kut ding lam an pe a, awmzia chu unau angin an lawm a nih chu. A dawt lehah chuanin unau anga an lawm hnuah khanin Paula hnena an chah ber chu mi retheite hre reng turin an chah a ni. Tin, Kohhran ding tirah khanin rethei lutuk bik kha an awm lo a nih chu. An awm lohna chhana chu a neinungte khan an neih zawng zawng an hralh vek a, an hralhna pawisa kha tirhkohte ke bulah an rawn dah a. Chuan tirhkohten chu sum leh pai thawhlawm an rawn dah chu i hmeithai chawm nan ten kohhrana enkawltu nei lo chawm nan khan rual khai takin an hmang thin a ni. Chuvangin kohhran ding tir kha chuanin an inhmangaih tlang em em a, ta bik awm lo khanin hmangaih takin neih intawmin mi harsa te tanpuitu kha an lo ni thin a ni. Chu chu Kristian te nun dan tur a ni. Mi rethei lainattu tan a khawl sak a ni. Chuvangin chutiang ang rilru Pathian ṭihna nena mi retheite khawngaihtu chu heng a sum a pung uma sum tipungtute hianin an khawl sak mai mai a ni a tihna a nih chu. Mi felte tan mi suaksual chuanin sum a khawlsak tihna a nih chu. Awmzia chu Lalpan a neih zawng zawng kha chhuhsak anga amah ṭihtute kutah a dah huan a la thleng dawn tihna a nih chu. Bung 21 chang 18 tiraw i rawn zawh kha a ni em? Mi suaksual chu mi fel tlanna an ni anga, mi bum hmang chu mi dik tak tlanna tih hi ni lo a ni tawh aw. Mi suaksual chu mi fel tlanna an ni ang. Tlanna tih hi kan hriat thiam theihna kan sawi deuh duang a. Hmanlai chuanin ih mi rethei khanin mi hausa hnen atangin sum an puk thin a nih chu. Chuan ih a bik takin lo neitu te an ni ta a, an lo nei a. Enge an lo nei a, buh chi theh tur te leh mamawh hrang hrang atan khanin mi hausa sum kha an va puk thin a. Chuanin mi hausa te khan nichina kan chhiarah khanin a pung neiin aw tung tang kha an lo puk tir thin a. Chuanin bathangah khan an awk thin a nih chu lo neitute kha. Chuanin an ram te, an lo te, an thil nei te tawpah phei chuan an fate ngei pawh kha ih chung mi hausa te hnenah chuanin an dah kham thin a, chung chu tlan chhuah an lo ngai thin a nih chu. Mi suaksual chu mi fel tlanna a ni anga awmzia chu tlanna man ah khanin mi suaksual hi pek an ni ang tihna a nih chu. Maw, mi fel tlan chhuak tur khanin mi suaksual kha a manah Lalpan a pe dawn tihna a nih chu. Chuvangin helaiah hian awmzia chu Pathian ṭihtute chu Pathian ṭih lohtu, Pathian duh loh zawng titute hmang khanin Pathianin a tlan chhuak dawn a ni. An, an, anmahni kha anmahni tlan nan a pe dawn tihna a nih chu. Mi bum hmang chu mi dik tak tlanna maw? Chuvangin mi bum hmang chu mi dik tak, Pathian ṭih mi mi dik tak nun tlan nan mi bum hmang kha Lalpan a man a pe dawn tihna a nih chu. Chuvangin helaiah hian enge kan hmuh kan tih chuanin dik tak leh fel taka roreltu a nihna kan hmu a ni. Lalpa hian dik tak leh fel takin ro a rel dawn a ni. Mathaia bung 13 thu hi nimahsela mi an bu theih hlanin a hmelma a lo kal a, buh zingah chuan buh lem a che a, a kal bo leh ta a, tin buh chu a lo tlawh a, a lo ruih chuan buh lem chu a lo lang ve ta a, tin inneitu inneitu bawihte chu an lo kal a, a hnenah chuan ka pu I lovah chi chi tha i theh lo em ni? Buh lem saw khawih ata lo awm nge ni le an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Chu chu hmelmain a lo ti ta a nih chu a ti a. Tin bawihte chuan a hnenah a nih leh chung chung chu va la khawm mai ila rem i ti em an ti a. Ani erawh chuan ti lo ve, buh lem chu in lak khawm zawngin buh chu in pawt tel hlauh dah ange, buh sem thlengin to to za rawh se. Tin, buh sem hunah chuan buh ap tute hnenah buh lem chu la khawm hmasa ula, hal turin tel rawh u. Buh buh erawh chu ka buh in inah sem lut rawh u ka la ti ang e a ti a. Lo ni chungchang thu hi buh lem leh buh teh buh tak a a tehna hi a tawpa a han sawi ah khanin buh lem kha lak khawm hmasak tur niin kha board pu khan a sawi a. A buh taka kha chu an hmu zawk tur ang khan a sawi a. A Mithiang hlim lo kan tih ah kan tih hi thun u hemi buh lem leh buh tak a rawn sawi ah hianin ka rilru eng zawk hi nge hmasa anga mithiang hlim lo hi a then chuan a hmasa tur zawk angin sawi te kan awm a, mithiang hlim lo zawh ah Buh lem a hei Pathian thu hnuai duh lo leh thil tisualtute hremna hun chu a lo thleng tur anga thil thuah hnih kan tih ang deuh khi hi lo thleng tur anga sawi kan awm a. Helai thil i buh lem leh buh tak hian a rawn hril chiang hle in ka hria a, buh lem hi a i thil thuah hnih lo thleng tur hi a hmasa zawk tur a a ni em nge mi thianghlim lawr kan tih Mi thianghlim lawr tih taka hi chu Bible ah hian ka zawng ka zawng thin a, a awm hauh lo a thlan te a tia, thlan te a kawl kil tin a. A mi a lak a a a a lak khawm hunah tih kha nia. Mahse kha chu mi thianghlim lo tih nen khan a a kaih kawp theih tho ta a, kha kha chu buai vak na tur kha a awm lo a. Kha thlan te a lawr khawm kha nge hmasa anga thim he mi buh lem a har ral tura i a tih a kha i kan tih chuan thil tlawm hi ang kha ka lo thleng tur ang a lo dah ta ila a eng chu nge ni hmasa ta zawk ang tih a kha Ka rilru buaina ve chu a nia, kha kha han kal ta kha ro ro chuan a then chu chuan in hre fiah thiam em em a, a ro chu eng nge kan sawi pawh nuaih mai emaw mi thianghlim lo lo phawt anga ang tia a then in thil chhuah hnih lo thlen zet lo chuan tih kan inhnial na tlang pui a ni ta. Awle. Thil pakhat kan hriat thiam loh leh kan sawi chawlh pawlh nuaih zel chu Mizoram tana Pathian hun ruat leh thil ruat leh khawvel pum ringtute tana a thil ruata hi kan hriat hran loh avangin kan chawh chaw rawih vek a, kan sawi buai nuaih zelin ka hria a. Chu chu thil indawt dan tur sawi ka sawiah khanin hmanah sawi tawh a chaltlanga thu kan sawi tum khan zaninah pawh sawi leh ta ila. Mizo bik hi chu Israel hnam bo kan nih avangin min zawng chhuak a, chanchin tha hmangin min zawng chhuak a, chu chu kan buaipui ber tur pawh a ni a. Israel hnam bo kan nihna hi buaipui ber tur a ni lo a, Krista chanchin tha hi kan buaipui ber tur a ni a. Chanchin tha hril tura Khawvel eng ni tura Israel fate pawh kha ko an ni tih kha chiang ila. An eng zo ta lova, chuvangin Lalpan a vaw darh ta a ni. Chuan min ko chhuak leh pawh hi i Israel hnam kan nihna min hrilh hmasa lova, chanchin tha min hrilh hmasa a. Chu chuanin min khai chhuak a, thim ata engah min hruai lut a. A thil tum erawh chu khawvel pumpuia a chanchin tha hriltu atan Mizo fate hi Lalpan min min ko a ni tih hi chiang em em mai a ni. Mission kan buaipui a tirah chuan mahse tunah chuanin mission hi buaipui berah kan nei tawh lo a ni maw? Kohhran te pawh hian ei kawng hrang hrangin mahni inchhek muka hi kan buaipui zawk tawh a nih chu. Chu chu a ni a, missionary te chu tlachhamin awm reng mahsela hetah maw ram lei duai duai te building ropui tak tak sak te khang kha kan intihsiakna a ni tawh a. Umm mission field an tlak bal zia te hi ah zuk tlawh hian a chiang a nih chu. Aw, chu chu kan hre vek. In hre lo nih chuan mission field eng kohhran mission field pawh kha tlawh ula in chiang mai ang. Tichuan, chu chu lo ni ta sela, Mizoram hi kan sawi hmasa ang e. Mizoram hi Pathian hnam thlan kan inti thin a, Pathian zawn chhuah ram te pawh kan inti thin a, mahse Israel nihna hi khatiang tih te pawh khan an pawm chuang lo a nih chu. Pathian hianin hnam Ka ta a tih hi Israel tih loh hi chu an awm lo a ni Bible ah hian kan en chuan. Chuvangin chu chu kan nia min zawng chhuak a, mahse ka sawi leh sawi hnu kha kha pawimawh ber lo a ni. Chuan min zawng chhuak a thil tuma chu khawvel pumpui a a aiawh a khaw enge khawnvar chhi eng tu atan min duh a ni. Khawvel eng in ni a ti a. Tichuan kan eng lo lutuk tih hi kan hria ang chu tunah hian umm missionary chu kan tir alawm. Thahnem pawh kan ngai a mahse langin kan nun nget zia te helai Champhai ringawt pawh hian an hawi vel ta ula ruihhlo tam zia te smuggling nasat zia te tiraw dan lo anga kuhva tih vel te pawh kha tawlh luk a tam na a tam zia te in hria anga number four khawi atangin nge rawn luh Champhai atangin maw tiang khan methamphetamines tih te heng zawng zawng zinkawng kha ni ta Myanmar nen border kan lo tawng bawk si a. Chuvangin i khang zawng zawng kha a awm a, Mizoram hi a tawp zia hi a sawi dawn ilang chuan sawi tur tam tak a awm ang. Um, inhmang lo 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 kha chu lehlamah chuan a hriat thiam awm ta, mahse kohhrana inhmang em em te pawh hi sual chi tin rengah hian kan fihlim tawh lo a nih chu. Inngaihna sual, eirukna sual, duhamna sual, huatna, chapona engkim hi a kim vek mai a ni. Chuvangin Lalpan chu chu a hmu em? Hmu chiang e. Kan hrilhfiah ngai lo. Ani chuan thinlung ngaihtuahna zawng zawng nen a hmu vek a ni. Chuvangin kan ram hi a thenfai mai loh chuan kan ram hi heti zel a kal dawn, a kal a nih chuanin kan la ral ang tih hi a hmuh thei a nih chu. I chu chu kawng tinreng in chhut ula, kan mipa te tunah hian lak tlak hi an tlem telh telh tih hi in hmu ve em? Dawr tu nge nghak tam ber Aizawlah sawn kal ula in hmu mai ang, hmeichhia an ni deuh vek tawh maw? Chuvangin i mipa hi lehkha zir tluantling peih hi an tlem telh telh a, drop out an tam telh telh a, helai i enge kuva ina a nghawng tha lo pakhat an sawi ka hriat ve ania, i Awlsam taka inhlawhna a nih avangin school te pawh an kal peih tawh lo tih te kha an sawi a, a khaw mite ngeina report kha ka dawn a kha dik em tih kha nakinah a chianna kha min hrilh ta mai ula, chu chu chanchin thar atanga ka hriat dan a nia. Chuvangin chutiang chuanin thatchhiatna min hruai a nih chu. Mahselain i khang zawng zawng kha kan ram kan en zel chuanin heti zela kan kal a nih chuan kan chhe telh telh dawn a, kan chhe telh telh dawn a. Chuvangin a nihna takah chuan thim thuah hnih hi Pathianin a break min rahsakna a ni zawk. Lalpa hi a inrawlh lo a nih chuan maw kan ram hi a nget ril tawh lutuk hi mihring siam that mai mai chi a ni lo. Hriat thuk poh leh hianin mihring dan taka ngaihtuah chuan bei a dawng a ni. Mi dik tan hmun a awm lo telh telh a. Leng tur chuanin misuak sual te tiang kha tih ve a ngai tlat tawh. Ti duh lo tan kha chuan hmun a awm tawh lo. Sorkharah pawh hian a ni tho. Mi dik chu thingtlangah an thawn vang vang zel. Eiru ve duh lo kha chuan hnawk tlat alawm. Eiru duh tan. A za sawmkua khan an eiru duh sia. A bak eiru duh lo ho kha chuan hnawk tlat a. Chuvangin hetah an hnawk lohnaah khanin an sawn zung zung mai a ni. Chung chu sawi tur pawh in hre teuh ang kha aiin. Chuvangin kan ram hi Lalpan a hmu a, kan sakhuana lem a nih zia te, a lem zia te Lalpan a hmu a. Chuvangin chumi tleng fai tur chuan China ho hmang dawn tih te kan kan hria a, khandaih ṭam ram sakawlh hri a rawn len tir dawn a. Chuan chumi hnuah chuan kan ram a then fai hnuah chuan a rawn din thar leh dawn a ni. Chuan Mizoram hi eng atan nge Lalpan a buatsaih tih kha kan hriat a ngai nih chu. Keimahni ropui nan a buatsaih lo tih hi chiang ang u. Hei hi ni maw mahni ropui nan leh mahni nawmsakna atana Zoram thar beiseitute hi an lut dawn lo kan tih leh chin thinna chhan chu. A chhan chu Pathian thil tum chu khawvela a hming tih zahawm hi a ni. Lal Isuan a tawngtai dan tur min zirtirah khan kan mamawh kha dil hmasa turin min ti lova. A hming tih zauma kha buaipui ber a nei turin min duhzia kha a tawngtai dan min zirtirah hian a chiang a ni tawh. Kan pa vana mi enge a dawt leh chhia sawi ang u le? I hming zahawm rawh se. Aw, chuvangin khawvela a hming ti zahawmtu chu tute nge a hming pu Kristian te hi ka ni dawn lo a mi tawh. A nih le Mizo Kristian te hian a hming kan ti zahawmin in hria em? Zahawm lo. Aw, zahawm lo. Kan ti zahawm lo zawk a chirh kan theh zawk a ni tawh. Chuan chu missionary kan tir vak vak a mahse kan ram an rawn kal a kan eiruk theih zia te tin ram dang atang te pawn kan sual avanga min hrem tur thu te Lalpan a rawn puan tir a nia aw. Kung vai ho chanchin tha kan zuk hrilh tin thin te khu. Chuvangin rawng kan bawl theihna tur atan chuan siam dik kan ngai a, na takin Lalpan min siam dik dawn a nih chu. Aw. Fa tak zilh hauhna a ni. Tih boralna chu a ni dawn lo hei hi. Then faina a ni dawn a nih chu. Tichuan chu chu mahselain khawvela thil thleng tur hlimthla a ni bawk dawn a nih chu. A tleng fai anga chumi hnuah chuanin Zoram a din thar leh anga lei hauhsakna khang zawng zawng kha chu aw a tel ve mahse pawimawh ber chu Pathian a zahawm tawh dawn a nih chu. A thu kan awih tawh dawn a nih chu. Chuan maw Zaninah hian chiang taka inhriat tur chu Zanin sermon kha pawimawh lutuk. A thu awih lo chu he hetah hian Lalpan a hruai dawn lo. Thu awih te chauh a ni. Chu chu hei vanram lut tur hlim thlak a nih chu i lei Zion an lo tihna chhan te pawh kha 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 nia. Mahse khatah khan beiseina kha nghat bur suh u. Chhan chu lei hi chu rei lo te kan chamna tur a ni tho tho a ni. Tichuan Mizoramah hian Lalpa thil tum chu eng nge? Himna kulhpui atana min buatsaih tum. Chhan chu sakawlh rawn lan hunah hian sakawlh lan hmain chung zawng zawng chu thlen a ngai nih chu. Hei chu sakawlh lan hunah chuanin Kristian te tan hian khawiah mah bihrukna tur awm dawn lo. Aw. Entir nan maw? Khawvel pum hi, a pum hi, a kil tin hi satellite hianin a chhun chik vek. Chumi awmzia chu boruakah satellite chuan kap chhuak a tiraw. Chumi satellite kal tlang chuanin thil awmna lai hi engkim hian hmu thei vek. Entir nan, entir nan Google Maps ah khan lut la. I phone te reuh te ah pawh khan a awm ang. Chutah chuan Google Maps ah khan lut la, i awmna lai kha han zawng chhin dawn la, i awmna lai chat kha a rawn bitum ang, a rawn hrilh thei ang, a rawn zawng chhuak thei a nih chu. I phone kal tlang mai mai pawh khatianga i chhui thei a nih chuan nakin a sakawlh ina technology a hman tur kheng satellite zawng zawng hi a la hman hunah phei chuan a duh duh kha khawiah pawh awm sela a chhui chhuak thei dawn tihna a nih chu. Thlaler pil rilah pawh satellite hrang hrang hmang khanin a chhui thei dawn a ni. Chuvangin, himna kulhpui Lalpan a dinna chhan tura chu chutianga tih ngawt loh chuanin ringtute hi mi thianghlim lawr hunah hianin lawr tura lawipui hi kan awm tawh lo mai thei a ni. A chhan chu mi thianghlim te a do leh a hneh phal a ni nga ti tlat. Thupuan bung 13 kha lo chhiar ula. Chuvangin thim a rawn thleng anga, Zoram a din thar anga, kulhpui angin, himna kulhpui angin a din anga, chutah chuanin Juda Kristian te pawh an la rawn tlan lut dawn. Tlangah te tlan ro tih kha tiraw, Mathai bung 24. Tin, thlalerah hmeichhe tana hmun buatsaih tiin thupuan bung 12 chang ruk kha lo zir bawk ula, ni sangkhat zahnih sawm ruk chutah chuanin a awm ang a ti. Chu chu kum thum leh chanve a ni. Chutah tak chuanin tikhan Mizoram chu duh tawk tawh ila. Thim, thenfaina, Zoram thar a din tharna, a hming kan ti zaum tawh kha chanchin tha kan nun leh kan kain a hril tawh ang. Chuan chu chu himna kulhpui ni bawk tawn a nih chu, tawk Mizoram chu. Chuan chumi hnuah chuan Mizo Mizoram ni tawh lovin khawvel tana thil thleng tur Bible in a chiang takin min hrilh. Mathai bung 24, Marka bung 13, Thupuan bung 13 khang te kha lo zir chiang ula. Chipchiar in ka zirpui hman tawh lo cheu zanin ah chuan maw i zawhna chhanna ringawt kha chuan khang kha luhchilh dawn chuan a thu a sawi tur a tam lutuk a, kan sawi seng dawn si lo chuan tawi te tein ka sawi dawn a ni. Lal Isua chuan inticheu tu ten awm zawl ni Daniel sawi kha hmun thianghlim a dingin hmuh hunah chuan Judai ram awm chu tlangah te tlan chhe rawh se ti tawh Mathai bung 24 chang 15. Chuvain ticheu tu ten awm zawl ni Daniel sawi chu tunge sakawlh kha ni ta nih chu. Chu sakawlh chu a rawn lang dawn a, ro a rel dawn a, Kristian te a sam dawn a ni tih hi Lal Isuan chiang takin a sawi nih chu. Chuvangin sakawlh rorelna pumpelh zawnga mi thianghlim lawr inzirtirna hi a biblical lo a nih chu. Lal Isua zirtirna kalh. In hrethiam em? Zawngin hei hi sakawlh hmasa zawk S1 ti ila sakawlh 2. 1 hi chu khawvel roreltu nia 2 hi chu zawlnei der a ni ta a. Kum thum leh chanve ve ve ro an rel dawn a ni hemi te hian. Maw? Heng heng kum thum leh chanve ringawt pawh hi khawi atangin kan hmuh Daniela te thupuan bung 12 bung 13 ah te vawi engemaw zat a sawi bawk a. Chuan hemi hma hian chanchin tha hrilhin awm anga Zentel te hnenah hrilhin awm char char anga Sakawlin a ro a rel tan tawh chuanin Zentel te famkimna a thleng ang. Hetah hi chuan tuman Zentel ram khawvelah hi chuan chanchin tha an hril thei dawn tawh lo. A tir kum thum leh a chanve chhunga thuhriltu pahnih te lo kha chuan tuman chanchin tha an hril thei dawn tawh lo. Chiang em aw? Chu chu Lal Isua'n Zohna Bungkual chang li ah chuanin chhun a nih laiin mi tirtu hna hi kan thawk tur a ni, ngaiteu zan a lo thlen dawn i chumi hunah chuan tuman hna an thawk thei lo ang a ti tawh. Chuan he a tir kum thum leh chanve chhung hian thuhretu pahnih hian Jerusalem ah Israel Juda mite hnenah chauh chanchin tha an hril dawn. Zentel te an hrilh dawn lo. Chuan Juda ho hian rawn harh pawp pawp dawn a nih chu maw? Umm. Chuan hetah hian mi thianghlim lawr chu a ni leh darkar kan hre lova a lai ah a thleng ang. Chuan lawr vang te chan tur chu kan sawi tawh kha ma tarna lo chuan vanram a kai thei tawh lo tih kha. Chuan chu chu lo ni ta sela chuvangin khawvel pum huap hun thim hi thleng dawn a nih chu. Chu chu Mizoram a hun thim kha ti mai teh ang a rehearsal ang a nih chu. Chan lawk nang a nih chu. Kum thum a ni dawn ten tia then chuan aw eng pawh lo ni sela. Hei hi kum thum leh chanve a ni tih hi Bible in chiang takin min hrilh a. Hei mi hun chhung hian sakawlh hmasa zawkin ro a rel anga, a rorel chhung hianin thupuan bung 13 chang sarih i chhiar chuanin mi thianghlim te a do leh a hneh phal a ni a ti tlat mai nih chu. Chuan mi thianghlim te chu tute nge? Kristian te an ni. A do anga a hneh bawk ang a tih awmzia chu martarna a thleng dawn. A ti hlum dawn tihna a nih chu. Engtin a tih hlum ang? Thupuan bung 20 chang li chhiar chuanin an lu tan chak dawn. Chuan ring dawh turin lo inpeih rawh. Aw, helaiah hian. Aw. Tichuanin kum thum leh chanve chhung hian maw Kristian te lu chu chhawk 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 a rawn i chho dawn a nih chu. Nigeria chuan chu chu thleng tan tawh a, arte talin an tal an tih kha Kristian te. Aw. Tichuan helaiah hian hemi chhung hi chu chanchin tha la hrilh theih, hemi hun chhung hian thim Zoram Dinthar chanchin tha hrilh kha chu thleng vek dawn a nih chu. Kan hrethiam em hemi hma hian. Chuan Sakawlin ro rawn rel tan anga chuan hetah hian a inpeih te leh martar bang ho kha Lalpan a lawr dawn nih chu. A lawr tur a rawn kal hun a inpeih te nih chu. Peih lo kha chu lawr dawn chuang lo a. Nula thianghlim zawng zawng a lawr lo tih kha nula thianghlim sawm teh khin thuah kan hre bawk a ni. Chuvangin he hun atan hian he hun intan hma hian inpe ngai nih chu. Kan hrethiam em? Khawvel huap hun thim sakawlh rorelna thlen hma ngei hian hun tha kan la nei a, inbuatchah rawh. Tichuan chumi hnuah chuan hei hi din anga hetah hian chanchin tha enge hrilhin a awm theihna turin thuhretu pahnih bakin an sawi thei dawn lo. Chungte pawh chu thil tih theihna mak taka a thuam vanga hril thei chauh a nih chu. Midangin an hril thei dawn lo. Zentel te hnenah chanchin tha hril in awm tawh lo ang. Zan a lo thlen dawn hi a tih hi hei hi nia Lali chuan a sawi chu. Kum sarih. Sakawlh pahnihte rorel chhung kum sarih hi a ni. Hemi hun chhung hi chuan tuman hna kan thawk thei dawn lo. A tih awmzia chu chanchin tha kan hril thei dawn lo. Chuan hemi hun chhung hi chuan Juda te hnenah chauh hril in awm ang a, chuan Zentel piangthar tur chuan piangthar tawh a, hetah hian Juda ho an rawn piangthar ve leng a, chuan Juda leh Zentel piangthar leh inpeih ho zawng kha Krista lo kal hunah lak chho in an awm ang, thlan te chu. Chu chu thil awmzia a ni e. Chuan helai i rawn chhiar ah khan aw buh lem a thiar hmasa ang, Kohhran tih thianghlimna rawn thleng hmasa dawn. Thim kan tih pawh hi thil dang a ni lo a, Kohhran tih thianghlimna a ni a, chuan buh kha zemah khung a ni dawn a nih chu. Mahse kha kha Mizoram chungchangah lak tur tur a ni lo va, khawvel huap Kohhran chawina a nih chu. Thim chu hei hi fiahna hun a ni. Aw, Kristian zawng zawng te kha sakawlh kutah a tih duh dah turin Lalpan min pe dawn, min tih duh dah hi a phal dawn tihna a nih chu. Chuan heta chhel taka tuar chhuak a martar a, Lal Isua phatsan ai chuan ring dawh tute kha an Lalpa hnenah an chawl dawn a nih chu. Mahse, Lalpa phat tawk hian awm ve ang em tah hian a rinawm tho a ni tawh a, tih duh dan karah hian inhralh duh mai hian awm ang em? Chuan mi thianghlim lawr turin tah hian a rawn kal ang a Lalpan buh chu a zem a khung dawn a ni. He hun hi Kohhran thenfaina hun a ni dawn bawk a nih chu. A lem chuan inring an dawh dawn lo tih hi a chiang sa a ni tawh lo, a tak lo chuan. Chuvangin thih thlengin rinawm in awm rawh tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che a ti a ni e. Lalpan thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Thian hma kunin i tawngtai ang u. Kan pa lawm thu kan hrilh a che. Hun tlem te kan nei a, hun tha tak min pe a lawm thu kan hrilh a che. I thu hretu te mai ni lova zawmtu te kan nih theih nan min buatsaih zel ang che. Hallelujah Lalpa, i van tha em. Heti khawpa Lalpa kan helsan chung che hian min la au tawk tawk hi i va han tha em. Lawmthu kan hrilh a che. I khawngaihna hi a thlawna luan ral loh nan Rinna changtute kan lo nih ngei theihna turin min buatsaih ang che. Isua Krista hmingin lawmthu sawi chuin kan dil e.